wap zau chanela kan lo lo na che Sunday Presentatan Than Mual Rang Gravy Iat on Road 12 Banjara Hills ti chu karon da dona aziak tu hi Zoana luang pui mar zo te ani tun tum chu vairam lama Than Mual Rang an soi than lama I tuan ve thungang o kum sang hi pakua kuma kan thian pa in finfia an tumna lama ama ton nge yani Hyderabad chuan Banjara Hills Graveyard on Road 12 kong ana Than Mual tina an china motor kong ram hnuai lam thing hmuna ania mi veivak tamlo na laite ania wang hian minol pui hmu tur an wang thin hle chu baka helai hmun hi nizamlal chung ko tha chawng ami chung nung deuh te chu in hmun ngial nget neya cheng an la deuh phewa chuti rualin he ram hnuai hi ramwa sapil nan an hmang bok thin kum sang hi pali kum kha ania Hyderabad lama zirna run sang kai turin kachung ten min han tir thave roi ania atir chuan kan pech tura mizo an don novema ti in katha aphang rukhop maya ma se van nei thak dewin mizo wal ngei chu katong ta ka fa han lom tak em ka lom zia kha soi thiam phak pa kani ti ila ka soi sual ka ring lem lo a ming chu zonun siama ania zonun tia ko tura in shilin zonun kha he ka thuzia I ming ka ti lana wangin min lo sha thiam don nia zonun anen chuan rung khata te dunin kan bechla alo in angzel boxi nen kan in nelin kan in po zual sawa chuti chuan namdang thian dang pani vikha sale gurtepa kan char thar bok kan pali chuan thian in po tak kan ni hloma hun alo rei deuh nu chuan kan pali chuan thil ti khom la ate kal kan ching tana nuam kan ti thin hle vikha sa Hyderabad mi ania holiday lai phei chuan mun khoyem lai lai ate min kalpui thin nuam kan ti thin hle ni khat chu restaurant kan chulna hian gurti pahian Banjara Hills lama kal arot peka vikas tuan na chi do nem ni kei chu solai kongvel sokati ruriau ania hi aron ti chuak phong maya kei chuan enga tinge misual an omem ni kalau ti chu misual lampang po anilo atiba ni ya zonu na chuan nga tinge vikas han soi chiang deute ati chu asranga ramhuai ti te an huthina aron ti chuak phong chu zonu na nen chuan kan in ente te a vikasa chu enlet le in kalang u kan ti ruala vikasa chuan kei chu ka du teulo ka hlau hi alo tinghal panga ma se kei ni thian dun chuan kal kan chak tlat maya gurti po chuan kalila ka kalve chak thowania kei chu hetiang sang le huai lam hi ka ring ve chia lawa a tak tak po ka ring lo aron chuak ve chara chuti lai chuan kan chaka thu kan bechami tho thian dun kan pia loka lo chol ve te chuan kan ti chu lo hre phakin min ron fin ngala Banjara Hills lama kal in tumem ni keini po kal kan tumania kan lo soi dun to a kal hovila hi an ron tia zonu na chu a phur ta sar hle mai vikas alam chu enin vikas local vela hei kan tam don thowalom ati chu alo nil na samaya khoi lama kal hi ani ringot chuti chuan keini thian thum le kan tiam rol pui te pani nen a hun tur te sein kal chu kan rot ta a soi le lokila ka soi thei hil trep he kan tiam rol pui te pani hi mohitale taruna te anni hi UP atanga local ve anni ome ahun alo thlengta chumi san chuan kan thil nei ang tekengin Banjara Hills lam chu kan panta a taruna phei chuan khoi train nge mo anei ni
EMF tharau a nge lo en na hi alo keng tel hi alo ni a in ring tak chu kan ni a sang thin ram huai an hu thin an ti na lai tak graveyard on road chu kan va thleng ta kong an maya om chu ni ma se kal ngai lo na ti hriat tak hian a gate chu a thing bul maya a tui ek na samai boka thanung lui to tak tak loading ngir thup ti lo chu a then phei chu a thanung chip lampal to te ding on hu te mu tu ro om nual bok kan han in ti ghostbuster em mai le nga la ma se kan lo a ka ti tun huna ka ngai tu hian kha huna kan kal lo top tur ka ni sin mole in chirin pa na chen to si lo ma se le lama pathian min hriat tir tu ani loi si alom om let ling zo gate an kharna lai tui ek zet to chu mohita chuan a han kar chete te phota abula thing na ro te po chu gate pon de chung vela te chuan alo dar ni ai mai le hala a chung lam te chu kan si det ken te chuan kan han en kul vela eng ma mu tu ro om lo kan lut ta lom kan in ti ghostbuster hle ka ti to kha chutia in belova ngoi renga kan kal lai chuan kan ral le lam ram hnuai tang chuan si halnge ching hne u ri ruwa kan hriat chuan min thi phu chiang hle kat nok pa chuan chu enge ti ka ruala gurti pa chuan ching hne ani chu ati sam eta mohita chuan lausu ben ching hne ta chuan kan ti buai ani lo chuan min ti buai mai lawang lau du reng su ti chuan min thamuana chu min thamuan na ri ka hriat chuan min ti hlima chutia kan kalna lampang tu po hrelowa kan kal lai chuan khoi lama tang hian nge moni lungthil hian voi thum lai min ron vama kei ka hriat voi khatna alo ni nen mak ka ti hle kan kal zela kan hnunga gurdipa akal rengemo ka ti chu eng tiklai nge alo bo ka hrelo ka ma ka thian kal te chu ka ti dinga kan han zong le ri angai na kan hrelo ma se rinlo deuh main kan hnung lama thlana hian thlan lung nge hian alo indom kunmul hi zo nu na chuan awa hmuwa kei chuan ka va ko wange ti le pan ka rual nga la a zon ka va thleng chu gurdip thiana I thaem ka ti chu min en mang hlei lo chuan tha ti te chau hian min chona kuna an dar tom chung chuan thian pa har sat nai nem ni ka ti chu zoi muang hian kalam aron hoi chho chu gurti pa chuan min bufar pup chuan min lo en kula ka phuna salutuk chu ka kat tora chu ti lai tak chuan ka pia lam thingbuk phena tang chuan gurti pange mai chu a ke kor kap zipper siam thamol mol pa chuan alo chuaka mak ka ti lutuk chu ka hoi a ho mai le nga la gurti pa chuan min ron pana min ron bengha la ben I thaem enge he tai ti local ro min ti chu ke chuan ba nok chuan nang chu heta ka tinuaya gurti pa pok chuan enge keima atia soi ngai na ka hrelo ril ru a lau ru na nei chung chuan eng ma ani lo kalang ti le abana chila kalpui ka ruala man mo zeta thian te lampana kan kaldun hlok lai chuan kan mazona tak chuan khoya tangin nge ti hriat lo lunglian vak lo hian min lo vama min vom fu lo hlau chutia mak ti zeta kan din ngoi reng lai chuan zo no na le taruna hi man mo deuh hian kan lampanin an ron tlana kan bul an ron thleng chu mohita in lo mu em an ron ti ruala keini chuan munang ti in kan lo chang mak ti zetin kan in en hel hol hloma taruna chuan chu ti chu kan zona ngai ni chu kalru nang ni pani soti lama in kalanga keini soloma ti in kan in semdara kan zong ta alon reife mohita chu kan zonga kan zon beidon hu chuan kan in mukhom le te a ke chuan engtin nge ni ang thian te dang kan pun mai donem ni ka ti a
taruna chuan angai lo atimuka Gurdipa chuan hetikop phian kan zong ani a kan musi lova tam tham deuh hlekin in punila zongila chuan kan hma zo kang mole ati chu keini po chuan kan lo tui ni ve boka chutia kan lo tui ni ta ka chuan taruna po chuan PCO zongila thiante ho phonila tia kal kan tum lai tak chuan kan hnunga tang chuan mohita o ti hriat reng chuan darun min chan ru ti ri kan hria chu kan hnung lam hoi kan rual nga thota thim kara tang chuan o chaw deuh ti hriat takhian darun min pui ru aron ti tok toka taruna chu a thian pa o ron chuan a lampan chuan thim kara chuan atlan phei chona ma se thok le kata taruna chu tu ti hriat lo thachak tak chuan kan lama hian aron vor phei nol maya ni kha hrelovin a om nga la zonu na hian alo boi song nga la ori chu alo nai zela kan mu theya alo lang chia chu kan va han phuna sa em ke phei chu hetiang ti salam thil reng ka ton ngai lo mai pia lama ka suang tu ala phak bak thil mak ka mit nge in ka mu chu ka in ring man lo ka tre tuara nung lama ka eu soka mohita chu ala ni reng ma se a mel kha ani rap thaka ti bai om chu a khem na samai amit te kha a sen ru maya a he adum huwa mai boka a samla chu a theu re ru mai boka o treng per chuai chuan heta tang hian tu ma in chuak lawang in thivek ton atita cher maya gurti pale taruna chu an hlau na samai taruna phei chu a khonga ni kho hrelovin atlun noka gurti pala a khur na samai a tha azuya a thing noka a on duaya atlu ta thlor maya mengbial ko kokpa chuan a khur chor maya keini po lau lo bik kan ni lo kan hlau ve tho kan khur na sa thla nei lang chuan kan thlok chuk wang tuang ma se kan nei de si lo a hre omani zonu na chuan a khur dar chuan ben kan ti thei om chun chu tong traya pathian ko ani kalro amazon a hian thingchi in I tong trai te ang ati chu keipo chuan o kapo fata chutia amazona thazoi tan khur sai lok chunga thingchi tura kan in tin tu lai chuan akut thachak tak mai chuan kan pani chuan min vai leng dun dor maya kei chuan zonu na hena chuan o khur chung chuan nang I om na huna kei ka om na huna pathian kawang o tong trayang ti ka rual nga la kan pani chuan kan ma ding mohita mirap thak tak beitur chuan pathian kovin kan han tong trai dun tak mayani kha khatiang ema ul sun taka ka tong trai kala hrengai reng lo reife kan tong trai dun nu chuan kan bulvela chuan zan pa rim tui tak rim chu ka ria ka tong trai zo ka meng chia chu mohita chu adin na lai vela chuan alo tu zoi niang maya kan rin pathian thil ti thei zia min hriat tir bok avanuam em kei tak nial po ka thoveng hoka ka thiante ni kho hrelowa tlu kan poi soma an ron hara mohita ero a har thei ta reng lo taruna chuan PCO nai perpana hospital ava phona ambulance po an ron tir nga la gurti pachuan inrin pathian thil ti thei zele ro puizia kamitin kamua rin ve mai ka du rum mai a atita thora kei chuan thian pa kha chu idu thu ni ro se chu tiangin ka somut ngam lo che a chan chu I chung ten lo rem ti lo se kei min pu mai a hlom ka ti saka reivak lo nuwa chuan ambulance ron tlan ral hi kan ria taruna chuan avapo ngal vata ambulance driver chuan he thana hian voi khatma kal to su min tipa hlaka khata tang khan he thlan banchara hilsa thlan hi voi khat ma kan kal to ngai lo ma se
mohitaka kar ni chu ni khor shailova a om nu chuan a ron hara asam atlakol rot boka apian sual pha gurdi pala in kan rin pathian riat chin chakin English Holy Bible te alo leya a hun nei changin a chiar fo thin lom om takani pathian chuan mi te tong taina angai thla a chang bok thin a thusiak te phal taka min chiar tir tu Joanna tuang pui chunga hian kalom tak zetani tikhan a tot ta e